Ole he video he chu kan tha thon rin oma lar khop maya tin ama po in ka tong kam che sual kha te in phat na thu kha a eng video bera emo kha na soi le a kan shel vek bok anga e khami kha chu kan ti lang lawanga he tong kam shim shim a che sual ani yam ti kha kan soi don ani e ani nge ani lau ti ka eng tin na mani eng emo mangin kan han soi don sinanga cái chọn chế sual ni hiền cái sao mà cho vangin en chian sakrim rim teng ma na mi ma ni se play chin lo kong o lali so hi enga tan nge khovela alo kal kan ti chuan min chan dam turin ame ko so min chan dam tura khovela lo kal ni si hi min chan dam man mi alo chan dam na tu man an chan ma in vana lon le te ni o video hi tu edit nge cái sao wa kha ni ya lal i so hi eng ti turin nge he khovela lo kal kan ti chuan a chiang ta reng mai tro i so lo kal chana kha asoya cái chọn a chana chuan min chan dam turin ani ti ta a i suam mi sana kha he khovela lo kal chan a ron ti tur a na bera kha min chan damani tin chiang takin a soya ti chuan a zom le na kha ni ma sela mi tu main chan dam nan chan main wana lon le dai ani min chan dam man mi a lo ati ta boka soi sual hi om lawa in la lon mo e me ma tong kam han che sual le e an batla zeu po kha om mi lo rim rim ani chu wangin phamar le hi enge om zia ni ang o ka tia a phamar le hi te kan ti a phamar le kha tiang o enge mo a an ka osana kha tiang kha rindan pa ngai le ana atlang puina an pom ani bi lo ni mai thei ani mo tina ma vekin UPC hian i son cross a min chan dam lo ti hi kan zirtir ngai lo kan zirtir dan ni lo ti te po soi kha kan mu vek ang lara ani chu palara ne kan she vek ome i chuan mizo tonga hian thu che sual thai dan hi a om chau ani hi tong man sual thai dan a hi i tong laklo la ya han bala hrim hrim te chu thu dang ania i tong man sual po ni lo hrim hrim a e kan han bala ve deuh pal kha ani ma ya ama ro chu tong kam che sual le engemaw ti sual ve hrim hrim tong man sual hi om ve ni chung chu chi hrang hrang a awma lo en kual dawn chinang o ti hian kan hmu anga hei pakhatna chuan a awm zedik lo thumal ani emaw tongkau che phrase ani emaw sentence ani emaw kha kha a awm zedik lo le a awm zian ni lo zawng a hman kha awm thei ani en tirna hmani ami pakhatin hming malmak ka lam a rawn ti a malmak ti chu duh tawh lo ban paih tihna te ni ta a chu tiang lam soina ani reng lai chuan hming malmak ka lam ti khan awm zian nei tami alowa a thu in rem dan te engkim khadik vek ma se awm zian nei mi alowa khlaya thu malmak ron hman ve ringot ta khan awm zia pakhat man nei lo chan chu awm zia ni lo zawngin a hmang tlat ani maw khatiang kha a awm a tin pahnih na chuan type chawp zelang syntactic error maw hi thu che dan dik lo ni ve le thung ta a mizo tong hi a the fan kwal ve thei viau ani internan e roman cho e ti kha cho roman a roman cho han tiang chi khan i thu che dan a kha a the kwal theya a po fan kwal theya en lu thal zong po khana da ve theya ai chu tiang chu a awm ve hrim hrim a trong than khat pe chu eng ti zawng pon remila adik ani ti tur khop free word order te po awm ani amar chu mi zo tong chu chu tiang ani lawa choraman ai ti kha a in dot dan chi thum velin lo thlak thei ta ila
tuna ka soi ang chi khan lo thak ta ila a pom thei chin kha ma se ei choraman a tin da ila adik lo ni mo mizo tong a thu kan che dan tong kam in dot dan kan man thin dan ani lo wangin adik lo ti na ni le tha a kha ni le a ti chuan mizo tong chu to nan lan goi ani angin thuk dik lo hi a ol em mai ni a thuk dan tu ni lo te hlek a han thuk ka kha hei hi chu e thuk sual mo thuk dik lo ti o thuk dik lo hi a om ve le ani mo a thuk ni lo ang deuh hlek a han thuk mi thuk lo dan deuh hlek a han thuk san niam le fan e kuai ang chi te kha a om a ten henga hian hriat thiam ngai tam tak a om ve a thil then khat an tin an regional variation an ti ang chi te ten dialect sang deuh hlek te lo om ve bawk a khang ang a kha chu hriat thiam tur ani a khatiang kha kan soi lo thuk sual ve hrim hrim a awm ani tichuan a palina tan chuan mizo tong dang lam na tak mai chu thumal kan tih dang lam thin a hi inflection an tih ang chi hi mo grammatical inflection phei chu ani vek alowa amaro chu inflection tih in soi vek kila ara modify tih pon kan soi thin ani mo inflection or modify mo modify ti hi grammar tong kama chuan thil modify tu hai adverb te adjective te soina ania ni ama ero chu mi zo hian inflection soina ang teuh tho a hian kan hmang ve a mo chu wangin ti hian da kop ta ila heng hi chu hei ti hetiang chi a as ani lo zo ka met peke abu mo ka vua vua vo tiếng chi mo hetiang hi ti sual ol em ani mi zo tong a hian ten mi un then khat le man lai mi kan mi ma sa deuh te khan tiang a han ti dang lam tu lo hi an nga em ni thiat thi thia kan ti zung zung to lai an thiat ti ngat ngata ziak te pawh hi zia tia kan han inflect lai khan an ni chuan ziak an ti char mai khatiang chi kha om ve boka e heng hetianga inflection a han tiang chi hi ti sual ol khop mai mi zo tong a hian ti sual ol ber pol po ani awm e chulai taka chu in uluk te pawh ngai amara chu tia han tawng a ngaih tuah lawk lem lo a han tawng pop pop hi chuan lo ti sual rem rum hi a ol khop mai kan thiam lo wang pawh ni lo a mi zo tawng har ve na tak pawh ni emaw in hriat thiam tur ani kha chuan tunah hian pali kan dah ta a kha lo ngaih tuah zui la dang pawh kan la sawi dawn na hemi hmang hian han teh chin la tawng sual kha la awm lo ani to chu wangin kat chhep sual ani hian tih ngot kha a fu lo ve thei ta riau ta a chhep sual lo ni hian ka hretlat mai ni ke chuan maw mi hi tawng hrim hrim ah hian talent nei deuh hian awm a hei miss beryl te pawh a thlun phelh ang zar a bu ang khap an tiang chi kha nia a talent te pawh ni awm e a ngaih san awm a alom alom pui awm ah te pawh ngai ta i lam a hneh saw ani mi pui hma han dina thil han sawi vel hian a balhla ngai mang lo ani balhla zeuh chu nei ve ang amara saw a nei ngai mang mi lo tiang chi hian awm ve hrim hrim bawk a an awm a an ni ang hi tih te kha kan sawi kai ve hrim hrim ange an awm em ani an dang te pawh an al tha bawk si emaw kei ni ang ti deuh chiar chuar se chilh deuh bawk si hi chu a buai thlak em mai a mi in kan tawngai thlak te pawh hi hream an tih ka ring emaw an awm em a kan sawi ve hrim hrim ani chu chuan a dawt leh ah chuan thumal dik lo thumal dik lo a hman hi a awm ve hrim hrim bawk a chuan chu lexical error an tia
type le lexical error a om ve hrim hrim bawk ani ender mi zo tong chu ri he yan ri in hnai te om ze in ang mi a si lo hi a om ve a ti sola ol em hi mo pai le pe tiang chi ta mo he pe pai an ti mai han ti ang chi kha tong sol hi a ol khop mai ke po ka ni ha tiang a hian in lo in ven lok chiam lo chon ti sual hi a ol em mai ni ha tiang a hian tu ma in khap le thei po ni lo ve amai ro chu thuzia ka te ro chon a om zia sanga in ang lo ni ti te so ria ta tha em ma tong te hi chu in ven se na ni lo wa kholai tong te tong ler ka han tiang chi te po om zela chung zong zong a chon a strict vaccine lo ama ero chu zia ka kan da ani chuan a thumal dik man hi a poimo ti lai kha e ria ta tha ani ma ti chuan ka nga han ngai ta ula heng atang hian a eng nge ti kilaw tur chu tong kam che so la omem ma han slip zewa engemaw lei han te han se chil da nok noka engemaw kha a chuang mi alo a dak thar bok sia a thuin dot dan zong zong nei se anal in a mam tha em bok sia kan pu a thu soi kha chu wang chuan eng ti sual ma ni lo ti hi chiang ani mi pa ngai tan chuan ma ti chuan thil dang diklo tian soi thin an tian lumet ti lo samet ti lo tu lumet ti tur tan mit vot ti tur tan mit bun ti lo tu tiang chi zong zong to kha heng ka soi huang a hian a khung thei vek ani no ngama ber a hian atel atla zel ani khlai kha riat tur ani a chuan heng atanga halan dan chuan puthang lian sang hi chuan thil hi a soi sualin tong kama chhep sual mi allawa pakhat ma ti sual om lawa ama ro chu ama ber a phata ka chhep sual chu ti khati a ti si wangin om zia ber om zia ni ta ber alang chu a thil soi tum kha a tum lo danin a soi chuak ta hlo ani ni om tak ani mo khalai te kha kan soi du atong zir nan po a tha kan soi ve hrim hrim du ni mi mal in khem le in enge mo na lam ni lo se chu tiang zo a soi po ka ni lo wa thil om zia in thil fia na ni ber mai du to kang o